Wap zau chanila kan lo lo ma che không ai in min la subscribe lo te khan min lo subscribe ve ze lula bell in me chuan notification a kan video da thar anga piang te kha aron thleng hal zel dona tin kan video da te hi không ai in inom na group rang rang te khan min lo share ko sak ve zel turin karon ngen chewani e share tanang o pasal tha kap moya sakmel raw thaleng bung som nei palina ziat tu luang te pa zo te kap moya mel an mu chuan an ral run chan chin an hriatang ang te chu soin kap moya chu an fak luama chuta ral run chan chin chu an soya sukte hovin lungsum an runa thukal zela pasal tha mang so ma thi dan mak an ti thu chu pa khupa pa chuan a soita a pa khupa pa chuan a chan chin hi marlam khuwa thingsa tan ti tun ma chuan then tlang khuwa tia an hriat thin khoper lungsum runa tanga in tanania thingsat khulal hi lal hleya ani ome lal hleya khuwa tak hi in zathum ve lai an nia wangin a khoper lungsum chu angai tu deuh viau thina chu wangin a khuwa a chuan kir vek turin a som thina ni ma se kula anin hung thate ma wangin engma a hlom lo tin anin son du talawa tu khat chu lal leya lo thon ang tak chu a lo thleng ta a zingkar zatin chingi tui choi chuan kul kong khar chu akal thei hil hlau maya sukte ho meitei le ral leng kar khuwa indin an niome chung ho chuan lu tumin hun rei tak an lo ve to a kul kong ka in hong an mu chuan lutin zolbuk tangwal mu chu an kaplum veka eng tin tin emoni nu fa hian silai mu leng lakkara kul chu chua sanin lungsum atang chuan thingsat khuwa chu an thleng thei sama sukte ho hian nu naw po an muang ang chu an zu lawa sala tam tak an manani lal hleyan alo hriatin a thin rim chuan zui turin a pasal tha mang soma pathanga pa laya lal bana le midang thanem tak nen lungsum lama chuan atira sukte hovin khuwa an lo chu san to wangin muang chang lovin an zui ngala salle ronen an nia wangin tui vai kam luseiram del lama chuan kalkhalin khana an lo changa an zinga pakhat chuan an ho tu parem ruat ang chu zom lovin an thom a hriat chuan azudaka an lu ron lang zo zo chu a muin a kap tamaya an ho tu pa chuan an hnung berin a zon a thlen huna chau ka tur atiani chang tu an om ti an hriat chuan an ma ni po chuan an ron ka ve a in fin ngam lovin khuwa in a thim hnan ta a zan khuwa in ro pui vanon in a su hnan ta ka chuan tu lam ve ve ma che thei lovin an tlai vara mang so mate chuan zui zelin sen von ram tlang sang tak tlang pui thlenga zui zai an rel ta a tlang pui chuadon lung muna chuan sukte ho ralveng pakhat chu aron perkai nol mayani ome palaya chu kap turin an tia a mu lok thei lo wangin sukte pa jok chuan aron kaplum ta a palaya lu lak tuma akun lai tak chu pasal thate pani mang so male pa thanga chuan arwalin an kap thot maya akap tu jok ni chu anin chu ta a ralrama thu in chu chu athalove ti in lal hne na soiturin thian te chuan an tia sukte ho po chu zui talawin an kirle ta ani an ho nu chuan lal hne na chuan ka ani an ti ve a van ni chala tui che in an tum ta a lal pitar chong pui tu ali chuan in tlukani ti in an tui che in tur chu alei buak saka adik lo zok sapui se hlum tur an lati fanani ome
lal hlaya khua a chuan sapui ngal hi aron in lar ta a mipuin beilovin mi huai sen pasari an thlang chuaka chung ho chuan sapuin aron bei ani poin tuma tlan chelova in pui tur ti in anin tiama heta hian pasal tha mang somale pathanga po an telve a pasal tha mang soma hi sakei po lo sat luma sanghal po zan khata pali panga ve lai lo kap to ania an kar kam chuan sakei chu akafu tangeya bon pik nuaya tran hun siamin arum dur renga pasal tha mang soma chuan salum le mai tumin abo rok maya sakei chu rin ain alo har aniang chu mang soma chona chuan alo hap chat maya in tha tham lo tura in tiam ho kha an thu tiama an lo rin om lo chuni in thingkunga an lon san ta veka sapui chuan phi thluk tumin ake a hap na chu a tha du lova mang soma chuan thing chon pur tiat vel hi avuan tlata sapui po chuan a phi thlu thei bik lova a thian ten hena chuan in tlan san lo tur kan ti ani lom ni enga tinge in tlan tak vek ni min han pui ta cheu atia pui chu a hnai lo hle mai an thian zinga pakhat chuan thingkung tangin sakei chu akap lum ta sakei tur hi ana aniang mang soma po chu adam hlei thei lova a thi pha ta ani atia a soi rei hle na ngai nom an ti e ma wangin ning mel pu anom lo sang thuma pa chuan anin tiam na ti dik tu ani tak chu mole alo tia zathianga pa chuan anin tiam na chu ani nge ya a thian te kha huai san deuh chu ni se a se nat ma in an chan man nge don chu ani mela ati dik turin an ngak po ani ma na alo tia thudanga pakain zanria chum hun thleng chuan ka moya po chu a oma chu mi hnu chuan in lama a hota pual kon chuan bu tu an tlai tep chu ani e saiklu kho buai pui le an chen na tur khor sak ngai bok ka moya te ral hlan khan an lo sa zo deuh nual to zoka tuna po zo mu mal lowa ruwa tak mai po a om nualang bu tu hi hun bik nei ania tlai thei ania wangin bu tu za thual nga ya piang thual le turin an da top mai ani bu tu chu an bei ngor boka saiklu ka tanga ron pem te chuan thoma nei to hek lo le an chung te lo chu an tho puya bu tu po an ol sampha viau loya ka moya chuan api le pu ina anom verenga wangin in po chu nuam ati sot le mai an duatin athu an ngai chang thiam em maya achan hi an hriat thiam veka wangin aril ru ti nat an hlau ni berin alang then khat chuan bu tu an zo to a then khat thok mo deuh chuan an la zo lova tlangwal mong zang le thok thei deuh chuan thoma kong zo in arema pianga bu an tu pui zela fe turin an chuak to pa tu pui ngai an tia piang lova an bur mai thina ne zabia ka te thian ho po tu ma shil lok bik nei lawin an fe maya an rin lo deuh deuhin bu tu chu an zo zung mai ani ni khat chu kap moya chuan daya a thian te fe ho alo muaka chuti lai chuan saitluk buan chak kol khu ma chuan nula lano pang tak van jing pui rual vel hi aron chom ho a ka moya chuan a mu tir chuan jing pui emo ti in anging loya chu nula chuan huat mel takhian aron ena tunge ani a shelo na a van jing pui nen chuan in ang atingang mai ma se jing pui ai chuan an hiam hretin asia chu nula chu ngun taka alo en lai chuan nula chuan aron mu ve a chuti lai chuan kol khu ma chuan engemaw hi a han soi zawa nula chuan ngei mel takhian aron en le a ka moya ero chuan chu nula chuan jingpui a an ema wangin angai na hal maya chuti taka huat mela a han en chu mak ati dewa a chanchin a hriat lo ang bokin ama chanchin po a hriat a ring lova
a huat na chan tur om reng a hrebok si lo a thian te an ron thlen ta ka chuan khua a chuan an lut ta ka moya chuan a hmu nu khan engwanga huat mel taka a ron en nge ani ang ti in a in ngai tu na sa hle mai chuti rualin kol khu makha vom to na tenen in chung khat nai takan ni ti ero a hrelo thung bai sui chungin tiang hol chung ero chuan a leng ve thei viawa ma se min hathok lai ti buaya len ero atum san lo zabia ka te chuan an thian pa har sat na to chu an khongai em a na tu lai alo ni bok nen an duangin komna hun po an nei thei lova zan lama ero chuan nularim thu thakin an kom fo thungani side look lama an thian pa zalu na kha azia an la chiang lo mai ani a an han hriat chian hu chuan paphok tak zeble engma soi hre em nei lo nula lama ngalfu ro si hi alo nia kap moyate thian ho po a choklim thin khop mai side look khua atanga ron phei in lua sanga khosa chung te bel lova khosa sang te chu veng khata chuan an om khoma chung ho om khom na chu pem veng ti in an soi maya an mani po in poi an ti san lova zalu na po pem venga a khosa a thian te nen an veng in kal hladeu ma se zan tin hian veng thang a thleng pe ve zia thawani veng thang emo mual veng emo a lo chuan nula arim ve ngai lo ani zabia ka te nen an in kop renga veng bil le khobil deuh a om chuan in en san na reilo te a om don ani ti an hriat awangin nula po pual kon kholun nula deuh hlir a rim thin ani heti lai hian cyclung buan chak kol khu ma chuan veng dang kan atum lem lova an veng nula mel tha sang thang pui chu a rim zan tin thina sang thang pui hian a mel hi angai na zong ni san lo ma se an tan hian a thate mawangin a beche san lo ani pual kon kho chuan vor tuna kholaya a hmu thin that chiat wanga bai chunga kholai leng thin akena anga an soi tlangwal tam takin na an tho pui mai thei tur a that chiat awanga ina om reng chu a mel fai wang ma se angai na san lova mi that chiana na chu eng ang po in a mel fai po ni sela adu lo shimani an ral beina a po adoi wanga liam tuar ania a that chiat na lama ral kut atuar ani ani wanga mel ma po that vek thei lo ani na chuan a chung te phuba po an lakim thei lo kha ania chu wangin a mel a hmu ngot po in a thin rim hle ani a thil hriat zong chu kol khu man he na tanga a hriat ania a in leng ten kap moya chan chin a tha zonga an soidon hlek chuan kol khu ma chuan alo tong khal zung zela ani buan chakle chapo chuan a khap dai zung mai zel boxi sang than pui tan chuan han ngai nat vak ngai na hi a om lo renga a ril ru in aten hlua zo kani an ina voi khat ma ala leng lova chu atan van nei na anga in alo len chuan biak lo thei ani don si lova alo le ngang ti hi a hlau ngoi mai ani ka moya po akena a en kol thaboka a ziom to khop mai zolbu ka chuan tlangwal in kom khom ho chuan kho hung chu tha in an sia khan om zong po avaya hong lovin apoi mo zual pani bak chu hung veka kham kai mai theina om nia an hriat te po kho chung lama hung vek turin wal upa te chu an nge na chu hria in wal upa te chuan lal hne na thlenin lal lom zong tak alo nia a khuale tui te hi ral wangin an ha to ema aril ruwa om arot ngam lo chu tlangwal ten an rot lau maya chu wangin hun ol rem chang a om thei ani chuan khuang choi tha a chuan enge motak ti atuma
puan zar ero ala hun lovin a hria chumi huna chuan khotang del rita lungai na zong thei hila kho chung tan limna ni siam chu aril ruwa a omani bu tu len lai chuan kho chung mi a thok thei zong chu kho hongin an phumur mur maya sang thang pui chuan angei na bil cha tur muin ringin ka moya kho sajia chu alo thi thai ru renga an thil ti laya chuan zom thotaka a tho hi aringa a thian ten a ken a chunga thok lui lo tura an tia a han thok tlat mai tele a bai au te chu a in ti lar tumna a angai sak mia maya a ke an tuam chunga chuan hliam na tak a om a ring lova a tuam bok satia mai maya angai tlatani ma se a lo rin lok ang lo takin a chol thadu lo chu mak atia ati thei to ka chuan rem a hria in midang ron akai tlat mai chu mak ati in angei zual sawa a thian tele midang chu abum mai maya alangai fanani nikhat chu khohunga an che chuo lai chuan sang thang pui om na kiang loka chuan ka moya po chuan a thok ve a an ha tho lai a tho tui em awangin midang thing keu po chu alo ngai sak man lova mi pakhatin a thing put a keu zong chuan ka moya ken lama chuan a vapal ta hlo maya ka moya na ti chu a thal top maya a ke atang chuan thisen hi aron chuang hal zoya ka moya chu rang takin a thole thua ya na ti lo om takin a hna chu tho le mai a han tuma har sa ti taka a han pen zong chuan thisen chu aron chuak le ani ti midangin an huwa wal uparo kunga chuan pasal tha chori ro e khai ike hliam chu a thi tlat mai tuam that watanga yani kha i hliam chu en wat teng u atia then katin bolpu an kova sang thang pui chuan ka moya hliam chu en adu tlat mai midangin an ngai ven em chu mak atitan ta mu ve acha klat maya a hliam tuam la an han phel chule adam trep to ati chu atira eng ang taka na ni ang mo atiru vong maya alo na sa in na te po atho pui thei chu mak atingang mai kol khu makhan dot alo shilani aril ru chuan alo tur chel hle mai atiru nawa angai dan tam takha dot ani ti a hriat chuan ama po a in ngei hial zoka achan chin tam zok hriat bel acha klat maya rem changa zaluna zo atum ta ka moya hliam po khohung laya anti nat sakatang khan adam chak zo klat maya bolpu in tuam han tura ati thingzung so dip chu angei iviau ni turani nidanga apen zonga akai deu ut om thin po chu are dei towa nu naw koi huna chuan a koi pui thei ve nge a ringani zan khat chu zaluna chuan a thian ta chu an veng lama leng ve em to turin a soma pem veng lama hian voi khat ma an la leng ngai lova zabia ka ero amal kalfo thin ti an sia a hu ho chuan an leng ngai mi lawani zabia ka le zaloma chu ka moya pu te ina tlang thangi rim tu chuan an kal sanga ka moya ero chuan apu te ina nula rim chu adu ve lova zaluna chuan atira chuan le na tur angai tu chuak mai lova chuta hre chuak thutin sang thang pui te inna chuan alen pui ta a thang pui te sum mun an ra ri rual chuan zaluna chuan in omem a han tia in chung lama tang chuan ome lo leng ru atia zaluna te thian dun a han mu chuan zandanga an len lu ve ngai lo wangin mak an ti hlom le a tlangwal chuan vor lo leng ta chu then khatin an lom viau lain kol khuma ero alom hau lo mai apoi asoya zeng ani lova khupurna le thik na ama om chu kai thovin aril ru thiat na chuan midang nilavin ama chau chu ati hre om ani sia kan huat em ten kan huwa ti an hriat lawa
min huat let ve si lo chuan hre om ti tu zawk chu keima ni kan ni a atuar tu po keima ni tho kan ni ti a hre si lo thangpuin alo bia ta chu athik em mai ani thangpui chuan oi uzaluna te ni rengin khoi lam thli che in nge ron chem lu chau thutna oma khan lo thu ve ro thil poi a em ni zo rin lo taka in lo len ve te tlat ni ti in alo besok soka akam ma zana wang hian midang in leng te po chu tiang tho chuan abia ma se kol khu ma chuan athik tlat mai ani zaluna chuan kan lo leng sim hi thil poi ani san lo chuan thil poi eng ma a love irin lo zok kan lo leng ani mela irin zok ni avacha kom ve o ti in a han fiam zuya chutin tu ma rina lo leng tura du bik po ka nei lo in lo leng ve du lo ma mak ka ti dewa kan ina te in lo leng du a kan lom lutuk zo ka lom ti in a lo changa ka moya a mu chuan an ral be dan chu thangpui nu chuan a hre chak khop maya ma se in leng te biak nei chu tha ati lawa wangin eng ma a soi du lawa chu ti lai chuan an zinga upadeu ber khuang lo ma chuan ka pa in ramut chanchin kha angai nom hi katia in chet vel dan hriat avan cha kom ve eng tin nge mo in han chet chi chule mu mal deuh taka hriat acha kom khop mai atia thangpui nu chuan lo pui vatin ni take han soi teu ka hre ve cha kania alo ti vata ka moya chuan nuam atilo kher mai mani in fak chu athil chak lo ber le mani chanchin soi chu athil hre ber ani boka eng ma ti tak ka nei lo soi tlak po a love thil hi ani na bak hian an soi thina khual thu thang le ar pan chuk chu apun du an tiang dewin ani na bak hian an soi thina lo mole tin zak takin thim lam chu ama chon tata khuang lo male thangpui nu in an turta tlata wangin phur lo zatin zaluna chuan soi ta ral an na zabia kale ka moe te chet dan le ral an en thak dan te midang ve ma ka moyan ral veng alo da that thu te anin ka thu le ka moya ral tlan chuak a zui dan le a ke hliam dan chenin a hriat ang chu a han soya ka moya chuan a chanchin an soi lai chuan men ngai na po a hrelo an lo leng ta kher chu poi atinge mai midang ero chuan chumi zana ka moe te lo leng chu zandang zong ain nuam anti pha chu ti lain kol khuma ero chu adot phu chap tam taka wangin azaka he in nge ya hian ka moe chungchang hi phu chapin alo soi lur do ani zan in zet chu angoi chiang kher mai thangpui chuan ka moe lam chu hoin kalo hriat danin ike hliam kha nawak lawangin kalo hria mani khuwa kan hung tuma an phel ka mu khan karin alo ang lo lutuka engtin nge khatiang na chunga na i tho pui thei reng in dim deuh toro idam har lutuka nge atia kol khu ma chuan ka moyan thangpui tong kam tha adong te chu alo thikin aril ru alo na em maya eng ma asoi chuak ngam to si lova chu ti lain thangpui chuan ka moya chu alai na tak to ni hian a hria ril ru to chawin chu zan chu a mangani ka moya po chuan nuam lo ati ema wangin ho thuai chak to a zandang zong ain chumi zan chuan leng hotar a khuang harin a hria chu ti lain thangpui thung chuan leng hotar chu khuang theilo mai se ati thunga enge a hriata chumi zan chu nuamati em ti in a in zota zanraya tlangwal an ho mai tur chu a ui ruang reng hle ani ka moya chu a hoison ngam mang lova a hoi chua chuna thangpui chuan alo en reng ti a hria
voi khat phei chu an mit le mit a in tong sok maya an la le rang dun kher mai chuta ti ti danga kai zelin an thu soi manga chuan tlangwal ho lung chu adam fam kim lo ti alanga rem changa suang lam kho chu han run nge an du thu chu an soi sap sapa khuang choi tha emo vào thả em một chuan xuống làm run tura chuang ngay chu an du ti an thil soi dana tang chuan alang thei ani an ti bor lai chuan thang pui chuan ka moya chu aril ruwa om tlatani ti asia eng lain nge chu ti taka alo veya eng lain nge ngai bel tura abiak ti te angai tua eng ma om si lavin alo vei tan ve ngot mai chu a in thiam lo hle ani aril ruwa tanga pai atum na sat po le a hlo cham na sa chu ani tamai sia makpo a in tin ngai zong ngai hi hetiang hi alo ni chuan anom chai lo hi te ati tamai maya bung som hi palina atop le ta e